ngay thatu te in zawain chibai le vekule voin hi July ni sompali kumsan hi somni panga tho tran ni hania tontuma hian Pilot Associations of India 10 maniloka preliminary report Air India thlona tlak chungchanga report an ti chota ka anlung oilo na an soi chungchang hi kan bi chiang do nanga din chu ba ka Indonesia rama lirning thleng chungchang hi kan tar lang chun zom don bok ani kan share thau angin mani khan Air India thlona tla chungchanga report ma hruai ti chua ania he report hian Pilot Association te thin aterim hlemaya achan chu investigation an kalpui dana hian thil fel tok lo angin an ngai wang ani Airlines Pilot Associations of India alpa chuan voin tho tran ni hian Aircraft Accident Investigation Bureau AAIB 10 preliminary report Air India 171 tlak chun changa report anti chota ka chuan anlung oilo ni hin antaranga a big takin investigation an kalpui dana news agency PTI nena alpa India president Sam Thomasan asoidanin document anti chua hun kha zanlai hania tin document anti chua khan signature pakhat ma omlo boka tin chu baka sentence chen khat phei khat chu thudik lo hul hualani tin chu mi pi alama thlo san zong te po engma he document a hian an tar lang lo boka tin full authority digital engine control tia zia tur chu dual engine control tin an ziang boka zia taka chuan a basic an shelawani tin alpa India president Sam Thomas chuan asoya hetiang thil sang vela rengut po hian an thil kalpui dan chu fel tok lawani tin asoi ani investigation chui chian nan kalpui dana hian kan lom lo khop maya achan chu he report an ti chua hian pilot te demna lampang hoi zongin thil anron kalpuya he hi keini pol chuan kan demin kan lung oilo khop mai tin kan do dal zel don bok tin asoi ani hetianga thu chua an siam chan hi chu India Aircraft Accident Investigation Bureau AAIB 10 preliminary report Air India thlona Juni sompania tlata chungchanga anron ti chuawang ania seita kang khan report sang te hi anlung oilo puiviu ni na lang ani zirtop liam ta zanlai khan ti chua ania an report a hian engine pani fuel switch chu cut off position a auma ti chuan a thlo chuan nu reivak lova engine hianin power a mu chun zom thei tak lo wangin tiang hian chiat na rap thak tak thlona hian atok zuita ani AAIB 10 preliminary atanga an mu chua nia an soi chu engine pani te hi fuel cut off switch a aum thuan soya ran atangin cut off position a auma ti chuan second khat lek chungin cut off position a hian ein thlaka wangin second thum hnuwa thlona hi atlak pha ta ni in an report a chuan an tarlang ani anni nan tarlan dan chuan report a hian mi tu ma mo pu an nei lova tin chu ba ka an report hi atop an khar na po alani lo bok nen nimasela ngai ven hlo em ta chu cockpit chunga pilot te in biak na thom kha hania engwangin nge pilot pakhat jok chuan engwangin nge fuel kha I cut off ti hin azota pilot pakhat chuanin ka ti ani lo ti hin a chang zui bok ani hemi ba khi chu cockpit chunga anin biak na thom hi riat zui tur aum lo ani Pilot Association te hian an thu chu asiama chuan investigation an kalpui dan hi a fel hlel deuh ni in an tar langa tran lam nei in investigation hian kalpuya pilot te demna lam hoi zongin tiang hian chui chian na hi an thok nei in an pu ani tin chu mi pi alama soita kang khanin hetian document preliminary report an ti chota ka hian signature pakhat ma omlova mo phurtu tur official signature omlo wang hian heipo hi thil fel hlel ani tin Pilot Association te chuan an thu chua chuan an siama hetiang thil sang te wang po hian
rin hlel na an nei pha bok ani tin an thu chu siama hian pilot chu inti hlum adu wang shimshimin atiang hian thlona hi atlak pui ta ni in tarlan ania hei po hi evidence pakhat ma omlova inpu na ngania thil thalo tak ani ti hin an thu chu chuan siam bok ole kha India Rama Pilot Association ten Aircraft Accident Investigation Bureau ten preliminary report an ti chu tak chungchanga anlung oilo na thu chu anon siam chu hania seita kang khan kong sang an report ti chu hi a fel hel ni hin alanga hewang hian Pilot Association de chuan investigation an kalpui dan chu film khur tak le thulai la taka investigation hi kalpui turin AAIB te hi an ngen non ani ti kha kan hriat a tha ome ole tuna ve thung chuan Indonesia rama lirnging thleng chungchang hi kan tarlang vele donanga tunlai chu khovel mun sangsanga lirnging thleng hriat tur hi atam ema mun then khada phei chuan chiat na lian thamlu tuk thlen lo ma sela mi puite ati thabarin chena in tam tak te po soi chiat anei nual tho ani voilam khan Indonesia rama hian lirnging na tak mai a thleng le boka lirnging hi tunhnaya lirnging thlenga chuan napol tak ania news website sang in an tarlan dan chuan lirnging thleng hi 6.8 magnitude na ni in tarlan ani Indonesia Tanimbar Thiarkar chu voin thojan ni hian lirnging 6.8 magnitude na chuan soya ama ero chu vani thlak takin tsunami warning ero aumlo hlo ani report atanga landanin helirnging hi le tanga kilometer somko pareda thuka ain siam nein German Research Center for Geoscience chuan antarlanga tin helirnging hi Indonesia rama khosangsanga te chuan an hriat thu antarlanga abik takin Eastern Indonesia lamten helirnging hi an sena sa nein agency chuan an soi ani tunai de valirnging thleng sang te ang thovin helirnging awang hian chiatna lian tham tak thleng report tur omlova Indonesia Disaster Mitigation Agency te chuan helirnging thleng chungchang hi uluk takin an vil rangani ti kha kan hriat a tha ome kan hriat thawangin Indonesia hi Pacific Ring of Fire huam chunga om mania tin chubaka tlang kang tam tak in siam na hmun ni in hewang hian lirnging thleng hi hriat tur aum deuh rang thina mun sangsanga ni tin deuh tho hian Indonesia baka Pacific Ring of Fire huam chunga ram sang te hian lirnging hi an se deuh rang thin ani ole khangte kha tunchung video wa tunlai thil thleng sang kan tarlan thei chu ani ye